Chibei kan buk thin a ni. Lalpa chapel tha tak min pe a, damlo leh awmpuitute kan tam lam leh kan tlem lam kan en lo va, a chhan chu kan hnenah Lalpaiah a cheng a ni tih hi kan inhria a, Zion pawh Pathian chibei bukin hun kan hmang leh dawn a ni. Tichuan tawngtaina a lo nei leh a, vei chhunah pawh an tawngtaina kha ka lo nei tawh a, YouTube a lo thlirtute tanah te, kan ka thalaipui tanah te tunah pawh hian hun Lalpa ropuina tur tak meuh maiin ka rawn hmang leh dawn a ni. Taksa te chak lo chung chungin Krista rawn pawl hna hi ka tih tur a ni tih ka hria a, lo thlirtu te pawna hlawkpuina ka neih theih nan mal min sawmsak theih nan rilru tawngtaina min ngaihthlak sak turin ka sawm chu ni. Pathian hmah tawngtain kun ang. Lalpa zaintah hian i chapel tlawm takah kei mi chak lo ber min hruai thleng a, Lalpa inkhawm ve thei lo ten YouTube lamah he i tana hun ka rawn pek ve tawi te te an lo thlir ve theihna tura program buatsaih theih a, chak taksa chak lo tak chu ngai lai min hruai thlen leh avang hian lawmthu ka hrilh che a ni. A lo ngaithlatu tanah Lalpa hlawkpuiin a ni sela tih ka duh hle a ni. Lalpa, he hmunah in engtia rei nge he rawngbawlna YouTube kaltlang ka nei dawn tih kei kei chuan ka hre lo, mahse nangin nei thei zel tuin taksa chakna min pel a, helai hmun atanga kan puan chhuah te hi Lalpa ah lo thlirtu ten hlawkpuina in theih nan mal min sawmsak bawk ang che, Lal ber la i lal zia lantir zel ang che tiin i khawngaihna kan Lalpa Isu Krista min rawn dil e. Amen. Le, Pathian thu hmun khat ami kan chhiar a tiang ka rilru a lang deuh tlat mai a, Chanchin tha Luka ziak bung 18 chang 27 na kan chhiar ange. Ani erawh chuan mihring tih rual loh hi Pathian, Pathian, hi Pathian tih theih a ni a ti a. Ani erawh chuan mihring tih rual loh hi Pathian tih theih a ni a ti a, tih theih a ni a ti a. Bible chang kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Zainah hian lo thlirtu tena inhriat ka duh chu mihringin a tih theih loh hi Pathian chuan a ti thei ni tih hi ni. Mihring chuan tih theih kan nei tlem em em mai a, mihring kan lo piang a, kan tih theih chu in enkawl. Nau a lo pian nu chuan nute tui a pe a, a chawm a theih tawkin a bual fai a, a lo lian zel a intur a pe a, thiam zirna kawngah a lo than nei thei sikul te kal tir a, chu chu kan tih theih awm chhun kan duh induhsak theihna a ni tirh u. Mahse Pathian chuan hringnu piah lam tle thil tih theihna a nei tlat mai. Chu chu kan man thiam hi a ngain ka hria. Zainah hian kei mi chak lo ber a a medical term tak chuan paralyze an tia tuna kan nat dana hi kal thei lo che thei lo a ni. Che thei lo chung pawh Lalpa tanah te leh a Lalpa ropui nanah te ti a helai hmunah inkhawmna nei thei lo chung pawh tawngtai tur ka la thlen theih hram hram i ka mihring chakna chuan a thei lova Lalpa chakna min hruai thleng thin zawk a ni. Inchhuang thei pawh ka ni lo. Amah chu kan hun trai kan bawhpelh lo ngai a, ka tih theih awm chhun chu hei hi ni. Ka thei tawk a Lalpa chanchin tha puan darh hi ni. Social media hi hman tangkai chuan hmang tangkai theih khawp mai a, a hmang tangkai lo sual na lova tih chuan sual theih khawp mai a bawk ina. Setana hian social media hmang hrang hrangin kan thalai puite i nun ngei pawh kha a lo ti chhe tawh thinin ka ring. Chutah chuan he social media hmang vek hian Lalpa tan tlang au la, Lalpa tan feh chhuak la tiin kan insawm a ni. Petera hi a ropui ka ti thin a, Petera chu Lal Isua rin tlat avang chuan a rin Pathian avang chuan Petera hlimthla hial lah pawh an dam ta nih chu mawle. Kan ram hi tu hlimthla ah nge an dam tawh? Lalpa hlimthla lo chuan dam ni awm lo ni turu. Nun dan ka lo thiam ta. Hore thei awm ho sang dan ka thiam ta. Tlei leh pual tlai awm dan ka thiam ta. Min ti chak tu chuan engkim ka ti thei a ni. Chu chu kan chang vawn lo ni rawh se. Min ti chak tu chuan engkim kan ti thei a ni tih ka chiang a ni. A chhan chu tunah pawhin ka thinlunga lian ber chu Setana hian ringtu leh ringtu lo chungah ah pawh thla a zar, thihna thla a zar. Tunah hian He natna kan sawi fo thin hi kan sawi lang lo thei lo va, kan buaina ber a ni. Coronavirus Coronavirus hian min tibuai ang bawk hian Setanain kan nun hi Pathian neih theih loh tur khawpa min chawh buai a tum fo thin a. Social media hmang te leh kan thian hmang te, bialnu bialpa hmang te maw hlimna awm lo a ni. Veikhat chu an ti ve khang lang ila, hmeltha tih deuh kha ka nei ve a, tha ka kan ti ṭek ṭek fa ai tha in awm thei ngem aw ka ti a, hmel ka tha ka ti a ni, a that zia kha chu an tia Singsiari pangpar Singsiari pangpar hi a mawi em em mai a, ah khatiang par sen mawi lutuk mai kha chu a nalh a ni. Chutiang chiah chuan hmeltha ka tih deuh mai kha min lo kan a, chutah kan mei piah lamah khan a thin lairil kha min hlan hming ka hria, lairil kha maw thinlung chhungril hmangaihna kha ah khami tlaia an mawi zia kha chu aw ka ti a, mawi khawp mai teh ka chawi pawh kha tui khawp mai a tih pawh kha mahse kha hmangaihna kha. Hmangaihna chu bansan min phatsan ka lo ni leh ta a ni. Ka sawi awmzia takah chuan Setana hi a hmeltha an ti tlangval hmeltha a nia Setana hi a ti chu mipa ni tur kan ngai khawp kan ngai ngawt a Setana a nia a ni tawp a awm a. Vanpar arsi zinglam fapa meuh min phuah pawh kha maw a hmeltha Thanthu pakhat ka chhiarah phei chuan a hmelthatna avang khan nula hmeltha tak mai kha a dawi at tlat mai a ni chu mawle. Chutiang chuan Setana hi a hmelthat avang te leh a mawina avang tin kan lo tlu fo thin in ka ring. A chhan chu tuma hmeltha deuh mai chiah kha Setana hman tlat a Setana buai nih vei chuan mipa hmeltha deuh pawh kha ni se tlukna kha ni tho. Chu chu Setana hian kan hmelthatna te pawh hi tlukna ruangah min hruai lut fo thin. Mahse mawi ka sawi duh nih chu mawle. Lalpa hmangin chuan min ti na lo, kha hmeltha ka tih ka duh em em ve khan a sawi pawh hi sawi sen sen pawh hi ka duh lo mahse kan sawi tiang tehkhin thu ka man duh a tak tak a ni. Ka thil tawn hi a tak lo chu ka sawi ngai lo a ni. Midang nen mahni hi kan tawn hi sawi la a fin ka hria. Chutah chuan ka hmangaih em em mai chuan. Hmangaih dang min neih san ta a rilru kha a na lutuk a, ka tliak ve hnak thin ka hria ni. A na ni kha mihring kha chu. Chutiang chiah chuan kan rilru na kan mihring pui te kan hmeh min phatsan chuan na kan ti. Mahse Lal Isua kan phatsan meuh hi chuan maw Lalpa hi a tliak nawk thin, a na hi ti thin. I fapa, i fanu, i unaupa i hmangaih em em kha, i thatna tur ngaihtuah khan i koh te kha, a lo i koh khan i fapa, i fanu khan chhang lo che sela, i hmangaih si rilru nang ti rawh. Chutiang chuan Lalpa'n min kohna kan chhan loh hian Lalpa rilru a na thin a nih chu mawle. Lalpa nen chuan tih theih lo awm lo a, mihring a tih theih Lalpa'n a ti thei thin a nih chu mawle. Chu chu a tak hian ka tawm ka tem leh thin a ni. Chuvang chuan khawvel hi hmangaih suh ula, a chhunga pawh hmangaih hik suh, van lamah te chuan in rilru nghat tlat zawk ru ti chu le. Khawvel a chhunga thil awm te Lalpan hmangaih a phal lo, amah aia hmangaih dang leh thlan kan nih Lalpan a phal hlawl lo. Lalpa ai thlan leh Lalpa aia duh leh hmangaih i nem. Vui liam tur nei lo kan awm lo. Vui liam tur i nei vek. Nang pawh khan i neih. Tunah pawhin vui liam tur i neih. Vui liam tur nei lo mihring kan awm lo. Lalpa hi kan vui liam ang tih ka hlau thin. Khawvel thil chu vui liam ila, chu cross chu thlan reng ka pawm ang. Hla chu nei ka duh em em a. Lalber i khum la chu Lalber khum ti rawh u. Chawimawina zawng zawng pe ula. Lalpa emaw Lalber lukhum kum tira chawimawina kan pek hi a va hun tak em! Chawimawina kan pe tunge chawimawina kan pek a, tunge chawimawi i duh chu tunge thlan tur hian i chuang leh? Zainain thlan tur kan nei lo tawh, chawimawi tur hi kan nei lo tawh Lalpa lo hi. Lalpa min hmangaihna ka dawn chang hin ka mittui tla leh thin a ni chang hin chuan. Lalpan a hmangaih nei min laksak lo, min laksak ngai lo sin, min hlan mawlh mawlh thin. Mahse mihring chuan hmangaih nia an laksak thin, an inthen leh thin, min ti leh thin, mahse Lalpa hi chu maw min ti na ve ngai lo nia, Lalpa hmangaih chu inchhir awm lo nia. Zai Lalpa i hmangaihna kha maw i inchhir dawn lo reng reng. Keipawh hmangaih ka nei ve ka tih kha. Chu ka hmangaih chuan min phatsan ta. Mahse Lalpa hmangaihna ka hlan chian min phatsan hlimna leh lawmna min khum tir thin zawk. Amah chu Lalpa hmangaih tih ah hian harsa taka Lalpa i hmangaih te kan tum thin a, harsa taka pianthar te kan tum thin a, a ni lo. Piantharna chu maw? A harsa lo nia, ka ti thin tih loh kha ni mai, ka ti ngai lo tih kha ni mai, tawngtai ngai lo chuan lo tawngtai rawh se. Lalpa Amen i pe Amen lo peng che. Chutiang zel chuan Krista nung kan zuina kawngah hian harsa taka zui kan tum thin a, a thupek te chu khirh si lo a tih kan hmu ni Bible kan chhiar chuan. Israel fate pawh khan maw Pathian thu kha khirh taka zawm an tum a, a khirh lo. Pathian min sawi khan awm se, Aigupta ram atanga hruai chhuah nih khan khawizu leh hnute tui luanna ram Kanaan ram ka lut mai tur an ni a. Mahse Lalpa dan an zawm lo va, a tlang thin mah an kal ngai hek lo va, thlalerah an tlunum ta a ni. Chuvang chuan he khawvel kan tluk hlum lohna tun Lalpa thui awih tawp mai tih enge an dam lova, eng vai dam lui kan tawngtai dam lovang a, eng vai sete kan ngam lo ang, a chhan chu Lalpa'n thuneihna min pe a, ka sawi fo thin ka sawi leh pek ang. Bible a thu ropui tak awm hi kan nunpui a ngai ni. Tunah thawmhnaw dawrah kan duh a, ka favourite colour hi kei chu a var a nia. Kawr var vek kha duh ha mai teng aw zain chu lo ngaithla te pawh kha lo thlir tu te kha kawr var chu dawrah kan va lei ta a a mawi kan ti a tha kan ti mahse a chuan chang kan hriat tlat lo chuan tuek ka lei nih tih hria lalpa pawm a ni tih kan hria vanah awm a ni arsi leh ni leh thlak ama siam ni tih kan hriat ru mahse kan a chhuak duh tlat lo ni lalpa hi A chhan chu kan nunpui duh tlat lo a ni Lalpa hi. Hei vang hian lawm miten kan nua Krista awm chu an hmuh loh thin. Miten kan nua Krista hmuh chu kan hak a ngai. Kan nun chhuahpui a ngai. Mite tawngtai lo mahse ka tawngtai a ngai tlat mai nih chu mawle. Miten Krista chanchin tha sawi lo mahse ka sawi a ngai nih chu mawle. Kawr kha kan hak chu lo chuan Dawngtea hian kawr var kha mawi ti em em a, a leia inah dah ringawt se a chhuak lo se, tuin nge Dawngtea'n kawr var nei tih hria ang? Ka hak chhuah chiah khan kawr thar a nei ni maw? A kawr chu a var a ni saw. Chutiang chu Lal Isua Krista neitu kan nih chuan kan neihna Isua Krista kan neih ang anga kan kalna, kan damdawiin thawhna maw, a kan sikul kalna maw, kan inchhungkura maw, kan thianten kan lenna maw, kan Lalpa neitu kan ina kan lantir hian Lalpa ropui thin. Mahse Lalpa a ropui lo thin, a chhan chu kan ha chhuak ngai lo tlat a ni. Kan ram hian kan hmai a ni. Kan ka chuan Lalpa, Lalpa kan tia tawh ka sawina dawn ni zain chu. Kan kai, kan tan, kan thinlung, kan la, kan thinlung kan hlat daih thin. Bible awm renga Bible iPhone kan kel tam zawk. Khawvel chanchin chhia thil ai chuan Bible i chhiar la maw thlamuan thlak zawk. Mahse Bible kan chhiar peih si lo ni tu. Vekhat chu ka pian thar mai nia an sawi leh lawk tiang ka inchhir tum thleng hian ta chuan kan kohhran ko upa pakhat nupui hian Dawngte lo inkhawm ve ta che tia ka pian thar mai chuan bon ve deuh mai ka nia kei hi luhlul ngeih mai hi. Ruihtheih thil chu ka ti miah chuang lo. Ka lo kal ang, ka lo kal nghal e, ka ti a. Motor ka sil daih a vai hla ka ngaithla veng veng mai kuar riah khan. Inkhawm khan sawm chen lo ami intia, sawm e, kal lo mai ang. An nunah hmuh tur awm chuang lo reng reng ka ti a. An nun kha ka lo chhiar ve thin. Mahse bai Pathian ka neih chiah chuan maw mite min chhiar min thlir eng ka awm dan zawng Krista maw e chanchin tha keimah hmuh an chak thin tih lo ni zawk. Kha min sawm tu kha lo dik lo mahse amah vai inkhawm tur ka ni lo ni tih ka chiang la tuk tunah hian. Mi an that lo an dik lo nan lo an thusawi ah pawh a tha lai kha kan la a chhe lai chu kan peih mai tur a ni. Tuma mi fel famkim kan awm lo ni tih chiang a, khami inkhawm min ka hnawl kha chu ka la inchhir ber a nen tun thleng ka pian thar hnu pawh hian tunah erawh chuan Lalpa Chiaibu hi ka ka bansan thei tawh lo ni. EFCA sikul kan kal a, Baptist chu ka ni a, Presbyterian a sikul ah kan kal a, Synod ah khan in ka inkhawm ve leh mai a, Pathian ka bia a, Tlamuah ka zuk zin tla a, ka pi te nua ka zuk tla a. Ka pi te chu EFCA kohhran nia, EFCA ka va inkhawm ve leh mai a. Khawiah pawh Pathian awm tih kha ka ngaihdan a ni. A Muslim leh Hindu kan tih te Pathian em a nih loh chuan ka tia inkhawm vek mai a ni. Chutiang zel chuan a UPC ania an tui sia ka thian te kha inkhawm ve leh mai a. Seventh day ka pu ania inkhawm ve leh mai a. Paul an kei chu ka buai lo. A chhan chu Pathian nen kan inkar a fel tlat mai a ni. A fel tlat chuan khawiah pawh ka thla muang a ni. Chumi nun nei chuan Lalpan min buatsaih zawk a. YouTube lam lo thlirtute pawh kha Paul-ah lo buai suh u. Paul-ah chhandamna awm lo. Pathian nen kan inkar a fel chhuna tawk tawngtai fan fan mai rawh. Nghak fan fan rawh. Bang nun tawngtai rawh. Chi hi ka sawi fo thin. Khutah pawh al, Burma-ah pawh al a, USA pawh al a, India pawh al a. Chutiang chuan Lalpa ringtu chu khawi hmunah pawh Lalpa chibai bui kan bang tur a ni lo. Lalpa chibai ka buk lo, tunge chibai ka buk chunga? Chibai ka buk lo Pathian hi Amaw ka fak Pathian hi maw ka la tawng leh ngei ngei dawn vanah. Lei tinreng leh khup tinreng a thing chuan kan la tel ve ngei ngei dawn. Zainah lo ngaithlatu, YouTube lo thlirtute pawh kha, ka channel lo thlirtute pawh kha, vanramah hian maw kan la nangni ho nen kan la thing thi ta za dawn tho tho. Mahse sawipuitu Isua Krista i neih loh chuan i insawi tling mai ang maw? Sawhkhar hnathawk tur pawn tiraw? Sawipui thu tha te, tihpui thu tha te kan mamawh thin an lawm ni. Fair taka rorelna ah phei chuan mahni ka insawi tling mai ang maw? Chuvang chuan Lalpa hi chu bei i buk phawt mai tih ang u. Lalpa nen chuan tih thil a awm lo. Lalpa nen chuan he hri pawh hi kan hneh thei ang tih ka ring tlat a ni. Lalpa ik tanin hming i fak ang u. Chawimawina zawng zawng pawhin Lalber lukhum la chu Lalber lukhum tir ang tiin kan insawm a ni. Bible chang chhia kan sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tawngtai nge. Lalpa, i thu tawi te kan tih rik tak te mal min sawmsak la, a ngaithlatu te tan malsawm la a nih theih nan nen mal min sawmsak ang che. Khawngaih tein kan thinlung chhuah thlarau min pek lawmna min neih tir la, i hming fak leh chawimawi zel theih tir he YouTube channel kaltlang rawngbawlna ka neih zel theih nan chakna min pe zel ang che tiin i khuaihna Lalpa Isua Krista hming rawn dil e. Amen.